pasal tha lian chunga then sari na ziak tu ma faka khiang te chutia siam thangi engma hrelowa muzoi reng chu puklama pom chawin an thiamang ang churan buai puya siam thangi po relo te a chon ron chetral tralin aron menga thil hre chuak thut niom takhian kanu le kapu kha ti pa thlaphan mel tak chuan au te pani chuanin a thohal hal mai kau man mo taka kan che ta ngai nia tin au chu beise na min meng chuan amel kal maya alian chunga chuan chemi kanu te chunga chuan eng thil chi nge thleng han soi chiang te le man mo hau lo khan an soi ro tin a naw chu thun hnai sau maya siam thangin thil thlen dan eng kim an soi zo meu chuan lian chunga te thian dun chu thin rim na le lau thona chuan man ngalin man mo to pan che chuangai ni ti chun hria lian chunga chuan eng poni se chemi nang main lal in kal thleng theng te ro tin a naw chu bar mol chuan zo ta siam thangi chuan au zo na pek chan chu hre thiam takin o ka thei mayang min ngai tu su man mo ngai nia an ti chuan au te pon in siam ngal mola an thlen thei dan tun hnai ber chu trial puya te u naw chunga chuan ani mai chuti lai chuan lungzar kholam po khopum mai chuan an buai nuaya lalpa lam tang le upamin siam hrang lam tang te chuin ep thupin silai em chula puak lo ma se hun re ngai mel lo khop mai upa siam hrang lam tang hi buainan chua meu chuan alununga chiara la chuan an tlem zoka maselal in lama lalpa le afamo lian khumi chu phuar be chungin an koltlat mai sia pasal tha seilian chuan pilian khumi phuar be om lalin kila thungoi ran mai chuan thlekin kan lalfa pachul chu karit ngei done na lui na thar chor leang maya moila ni chea churam hian lutna nei ti ka chiang ani wa ngai lo ram pui ai ka than jok dai chule nulan ha kha si nip fe ai chuan keizong kan la ro pui famo ngai mai hi ni kalungdum tu chu tia lalam chuan hoin lalpa imak pa kani mai tur hi ka suang tu phak ngai hau lawani tinan nui le huwa lian khumi mel fia kak mai le pianin khai thizei zoi nu zam mai si nulan ha khatam tak ai ye om hau lo chu eat mel zet chuan an ena lian khumin zamap lova alo mel len na te wang chuan han bo zui ruak cha na chuan khatin a chilalem khul to mai seilian hi lungzar khomi le sa dik tak ani lova thil thek kho pasal tha ni in ralu po engamozat akai towa misual tia soitur chuni chi lo ma se achak na ma chuana che chu nuam ti le fui por fu vai chuan saibung po che hrut thei tur khopa moi hi ani rova nupui pathum lai nei toin anupui tero ama handol zo reng anom lo ni mo antlan bo san le vek maya upasiam shranga hian lam kal tirin seilian chu lian khu mi nupui ta na pe ka tiama afa pa lian khu ma hi in ne ni ngat chuan anu hi chu i chan pu le ni mai lalfanu leng le nia a mel than na ai ma chuan apian mi pa te hip zar mai le poi selo zet mai hian imamo chu aphu rungein karing tia thiam tak maya som na chu pomin ama ai chak tur hiala lian khu mi fa pan an soi ringot po chu seiliana thinlunga chapo na chu akai har chiang kher rengani siam thangi po chuan au te liam hnu lok chuan thing zon lal in chu panin man mo tak chuan athuam hnotet le samthur bum mai te chu an hui mama in thak lampo ngai sak lovin athal chu adara akin kho chunga chuna pen lu ta apuan bi tet kara amal poi soilo zet mai lo lang te chuan a that na chu ti zualin thom hnotet ain bel luemoti mai tur hi nia asam han thur deu te po chu amoi na le mel thana bel cha tu chin dan tharematin nula then khat chuan an saman lo ti thur ve man moa
lal in lama lu dil na chu lom takalal pa chuan lo changin siam thangin he na tanga athuken an ngai thla zo meu chuan lalbura chu chuat dunga vei tuak chen to mai thin rim chuan ang buanin kathian sai khu ma chunga chu tiang ver thena lan chua tir ngam a khon bolu pa chuan thing zon lal bura hi kaladam ve ni ti shelo che ka niang mo bonga pa tlangwal ral do thei zong khan ko khom te tin tlang au chu tira afa pa chu ko bokin afa pa ne na chuan in do na hmuna ka kal chung zong I khuale tuite hi ilo veng him turani kathian sai khu malal na chu tu chu kei hiana tak nge yam hua alu kalak lo chuan lal burak ani ngai lawang tin abang lai silai tun chu an la alal puan chu hlipin pasal thain cheidik tak chuan in cheita luka puilaman din chua meu chuan khomi puile tlangwal rual te chuan lo hmuin lalina ko khom chan chu zo ngai lo nan hrethiam ngal ruak mai lalburang ngei main lungzar kho chunga thil thleng le lian chunga le deng lian aten kal to thu te rang taka zui ngai an ni thu ten soin karuala ral do tura pen chuak theino mem thi hlau lo kal na chi ni e tia tlangwal hoan chau phur zet zong ke ka kalange anti sap mai renga lalpa chuan lom thu te soin an vai kal theini lo dan te le khoveng him tura engemaw zat ano mangai ti ten soin in lamalo om tur te po tloma lalawa in dona kal ang thowa poimo kho chung ven hima tul dan te chu an soya akal lo bik ni chu du mol hlom hek lo le lal chuan tlangwal zong te chu ko hrangin nupui nei to te chu a ol tira tlangwal hlang ringot po an la than hem bok si wangin mi som nga bor vel than chuale angaya chuta siam thangi mi chu tuam sakin ade fu piang te chu raldo tur le lungzar ko chan chuak tur chuan an pen chuak don ani siam thangi khoi fu ni tum shim shima om phole lo chuan lo ding tlarin siam thangina khoi fu ngei theina na thom lo chua tok la bolo atopa chuan lalbura le pasal tha zirku nga kai hruaina hnuaya thuam fam kim nen chuan thok chuakin mi puiten du saknan hlana khon bolu pa te point an lalmeu thok chuak telani boka kot chua thleng chuan thlain ne na changa kir le ngei tura du sakna nen nula hola chuan an lom pa te chu vailo fun pek pain ra lukhai ngei tur chuan an cha ar ke ziak ne na an lo hmuh tur thu te chuan in tiamin lungzar kholam pan chuan an kal ta mup mai kalkonga po zanlama reilo te an mu chol ti lo chu lalpa ber chuan man mo taka ma hruain tu ma chaw mel puam lo chuan an kal ngat maya siam thangin nui sang chunga tuin turan sem meu chuan an hati dam satlia mai ni lovin an phur em vek maya siam thangin tui pek pa an nui sak te phei chu an mi ta vai rum lo chawani chuti lai chuan lian chunga te po lungzar khodaya chuan an chua tanga ani ni na tlai lama zanri rel hun om vela chuan an thlenga kho chung lam thom ngai thlan thu thap lai chuan silai voi kha thi aron rifan tarai mai hlau thona tam tak chuan man ma se kho en lai wa lu ngot mai chu an ma ni le anu le pu te tan po thil thalo zo ka thleng thei ti hriain lian chunga chuan ngun thluk takin an ngai tua than moi hre chuakin deng lian a point than moi te unau chan chin chu alo hre ve to lalin lama chuan an khung tel hau lawang le khuan thim se thian pa che chua dana omin karing tin lian chu ngai tu na hria ni om tak chuan alo tui hni ve a aram hnuai lama chuan tol let lein zanria tur chu fim khur takin an rela tial puele rang ru ka po mihring te om ngenga seilian ti taka an ti tur chun hai bik lo ram lama chuan lutin an pilbo wanga deng lian a chachuma min tre to ti chuan pakhatin varit chal pakhatin sakibop hi aron hona an pumpuar dan en chuan an u nawe ro chu chum ke pan ngai lo ti chiang khop mai
ทิมมุละจวนโจเตฟ้ากินเจียลปุยเตอุนาวเตเหลาจวนอันชัวกาเลียนชัวเตจวนทันมวยเตอินจุนไหเชียวินอันมาโลกอินจูนีเตียนเชียตินเลียนชัวมิดฟิงเซตจวนอันมาโลกอินหน่วยทิมลายามีปังอาอมเวลทรูเบียลไลจูมัวเด้งเลียนจุกอมหูงาลินทอมในเฮาเหลาจวนอันไหนตาไรเหลาเตะอันตรงทอมโปอันเชพากตาอินหน่วยละมาจังจวนเลียนชุงอเชียนนู่ไงไม่จวนลลินชุงอลูไทยดานตูระเชียเตจุเหลาสวยดับอินจานอินักกันลากชัวไงจานอินักกันละชัวไทยเหลาในจวนกันลลนุนนาตานเฮียนปอยไทยโดนาที่จูละในจวนกัดที่มาสับเบรมายังอติลายาอุชุมตีรีจวนจงไล่ติดตบจดไม่เลียนชุงโอเนียเชียตะฟางินชุงอันติเลตงาลาเลียนชุงเตปอจวนเหลาชางินอันินปอตาอาหูฮวาลลอินันบอนิจวนลลเลียนชุงอนูจวนฉันชั่วปอนิเทียมาเซนุนนจานตกจูอันอมไงโดนเสียตินอันลลปิเลียนคู่มิตานปออัลอมไทยลัดไม่สีตาจวนอันจีงัดหลังวาลประคัดหลายลำจันเรียชุมหุนอมเวลาอาชุงเตตอรอนจินขัวรอนลูดเวลลจวนเตียงเล็มกระจังไม่ไงคนบอลุปมินเสียมช่างลำจังอังอันจีงอินตาลูดานกะลาวจงงาลลเล่ปิเลียนคู่มิจูการอนชัวไทยมายังกันนุนนเห็นตัวดอนปอนิเซปอยตีนักกันเอลากัดชัวไทยเวลสุมหุนละมารอนจวนทักปุยนนังนินมิลาวเวงงาที่อารถนัดจูเหลาอมวิวมาเซไอรถนัดชะจอกดังจูอมจวงเฮกเหลาเล่เชรุตักจวนปมตางินเทียนเตสกัยเลียมปูกะลูตีร์ตัวงไม่จวนอันินง่ายเดวะเทนขัดจูอันตลอมละงางคบไม่ติจวนอินเซมดารินอินหน่วยทีมลำเซลจูจวนอันลำจังกลังวาลดังเตโปอันปุนเวเซลาขวจุงละมาอันลำจังอินตินไม่จูอินหน่วยละมาจังอัทอดโลกินสิลายรินเชียนิจวนชวดไล่จูเรกโลกาอินหน่วยละมาปูรูเวกตูรจวนอันอินจาติจวนลลินลำปันินกลังวาลซาโดนไล่ไม่จูฟิมคุรตะกินอันอินเซมดาร์ตานีปัสสัลชาชูมหาวาเลียนชูงเต็นลลซุมหุนละมันปันปออันดูโตกันหายเห็นจวนลลินชูงจ้องลุงทอมเตโปอันเรพากตาอันเทียนปดูลายรุยโอเฟมายอติตีลาทอมเลคนบอลุปามินเสียมช่างลมซงตักไม่สอยอันฝักอาร์เอกกัวเวลเตจูอันง่ายท่าอันทุนมุนาจวนอันเล่าคิสุกไม่อาจารย์เล่ปัสสัลชาเซลีนวันในบิกเซียเตจวนซอยน์นังอังเตียเวลเล่อีหวยเซนน่าจะเวตัลฮิจุนในละกัจจุปุยเงงเจมเลอันที่เวลจวนเซลีนลมซงตักซอยน์หลังวัลกัดูซงตักมินีปัสสัลชานิดานจุกันละจิรตีโดนเจเนียเตียนุยหัวไลจวนอารุกเตอินดูไลจุอินหุมรุเรามายาสุดยันนุยฮักป่าจวนอมเจเนตักยันลลจวนเสียจาวาจุไลตักจูอุปมินเสียมช่างจวนรอนหูฟูตัดลัดไม่มาเซมีอานิเลงนี่เฮกเลวเล่รังตักหาร์ชัวกินนุยสอบป่าจวนนันเสียนนเล่สักาลลำจวนปานินลเราปุยมานีนัชตักเลยในร้านเราเรลทินอิลาเชียงติรอรอทาร์ไม่กันอีลายากดิกนาเรงาโปอิไลจินนายจอกเตเทียมิจันตีร์คากะหัวนัดใจเรย์ตอสินตีป่าจวนลลมายจวนนันเบงสกาลลปอจวนดูไลเจดานจุเชทียมตะกินเลมาโลจังซุยเวียปัสสัลชาเซลีนเทลง่ายขบจวนดูไลจุอันเจกวลเวลซงอุปเสียมช่างปอยน์รินเลนเรงในตะลาวดูไลจุลลปาทัทุมจูฮันลานซุยรับอินปัสสัลชาเซลีนเตจัดทักเทงไงนานจวนดูไลจวนเทโตอัจฉวตาจันไลนี่เมวจวนเซลีนเลอุปเสียมช่างเตจูตับโซลาจวนอินขันเฮียนันนาร์สุกต่อไม่ดูไลจวนลลปาเลเลียนคู่มินผัวนจูฮันใจจัดอินปิเลียนคู่มินเฮนาจวน
lo la thulok teu tia pon lama chuan chuakin pona tlangwal dang lalin veng lo thu te hna chuan azuken chua chu an sema thoma lo na dewani point tu ma lo lut lo ula pasal tha seilianan pilian khu mi hi khumpui kai pu tum sia lalpa lam hi kalauhan buai puyange tia nui deuh sang chungin a thian te ho po chuan a chu ri tum chu ni em long mo tia nui hak chungin an lo fiama du lai lut le chuan pilian khu mi chu pan ngalin lem chan chu an tran ta pon lama tang chuan tlangwal ho po lo khi the thoin kan pasal tha chu khumpui lama po lo pasal tha zet mai ka ti tin siam thangimol mai chu anan sepro tu izuya chu vele du lai chuan sum huna tang hian lian chunga te ho chu thing thunung hian an de zau zawa lian chunga te poron nai shetin an lalpa chokapur mumal mutolo chau tan to chu apom tanola lian chunga te lama chuan an the thlain an ni chuan hne tak mai hian an lo donga tlangwal then kha chuan mun him lama local puin du lai chuan pilian khumi kai chungin sum mun lam chu pan le ta chuti lai chuan har chua tuma voi tam beito azurui chat thlain du lai telem chang thom hrevek si atak sa che theilo seiliana chu aron thu chuak lol maya ring tak chuan au ta chiam mai pon lama tlangwal ho chun ko tuarin asilai chu chu ngala du lai telam hoi chuan tinin du lai chuan man mo takin pilian khu mi chu kaya tuala chuan zuan thak puin a zuan rual chi chuan silai po puaka a puan ven kap kara tak chuan aron ver tlang zok mai seiliana silai mu chuan avail ho fun chu ron thoi thuak mai sia du lai ro lu chu avan cheteu em tlangwal dang lalin chunga tlan lu te chuan engdang ngai tu lovin du lai te zuan thak na lampan chuan an tlan pheya ka zui chuan tumin pon lama tang chuan silai ron puak ta zot mai tlangwal pathum ngot mai chun thal ngala seiliana ho chuan tol le tin lalin tua lama po silai ron puak ngal thuai mai ro pui le chungnun du luat wanga siam franga thinlung duam na chuan tual khat leng za saum le chingalin troma zolbu khatakai thin te ngei mai chu anin sai ta si mai sia chuti mai tlom chu tumbi kheklo atlem zok mani se in pek chu an tum lo bur mai ni khon bolu pa pani lalin chu an lakol mio wangin an pong po bo ngot ngam si lo silain pu ta ka chuan khomi pui te po manin hnuai thima chuan lut rokin siam sang lam tang zong chu lal in lama le upa siam sang ate in lama chuan anin kula annu pui fanau te ro manin lama chuan tomin a kha tokin silai chu puak phau reng mai khowar nu po chuan cholawa in kap zelin in pek chu an tum bau lo maya seiliana zurui po ron har le toin lian khu mi chana wanga thin urnen tlangwal pakhat mai buma anoma wang chuan a thin rima ang tu na chote chuan bar taw sokin azurui luat wanga che sualani chuin ria aruk tak chuan zakin ain chir vong mai lian khu mi nei let le ngei tum chuan ain se ru sawa chofa kunom vela chuan thingzon lalpa le ho te chu lungzar khokot chua chuan ron thlengin chuti lai chuan silai puak po ala om renga lalbura chuan kan mel ho chuan lian khu mi kalo khoi vai te se keima hian ka lepral vekang ala ti cher mai muang chang lawa kho chung lam chu ron panin siam thangila lau thona chuan khata midang makhal chuan kal bor to mai zolbuk zon an thlen chi chuan deng lian chuan siam thangi churon avin an ni chuan an pan vata zolbuk kota anuron dak chuak chi nen chuan in tokin anin pom thlop mai silai puak thuai kara chuan lom na mi tu luanga an nu fa chuan in pom vongin lalte pahni po kut thing meu chuan anin chibaya chutian rik lai kara chuan
trial puya te u nau kai chungin lian chunga poron thleng ve ta ti chuan le lal tua lampan chuan an chhota mep mai thing zon wal rual le lungzar wal te in mukhom chu ari khian an ri hel to mai sia lian chunga chuan ring leng longa lalin chung lam chuan avin in pek lo chuan ka thian tei ka ron chua don ania han tin in chung lama mi te chuan an vau mai matin ong kara tang chuan an bia trial puya te u nau lal tual sira lo vei thau mai chuan muin tlang wal tam tak chun khur ngal zoi mai sapui pahni han ma chon ngot mai chu an ngam lo ti chiang reng maya seilian angai po chuan chu mu mai big lo bangkara tang chuan an sai thluk top mai tum chuan an tin thina ma se trial puya te pahni chu anom hun ngai chuan om lovin an veisek mai sinen aka Chelsea chuan an tan hlaom don ti chiang reng mai sia chuti lai chuan sapui pakhat zok ding vung lai chu muin ka tluk top tum chuan asilai chuan atina ma se ong kara tanga silai moron lang chu siam thangi chuan lo muin athal chun kuai kul pop maya arang tak chuan an thla ngalin seilian mai bul loka chuan thalfang chu lalbang ton tlang chuan aron lor pop maya silai chun met puak ve bok ma se atumero fulovin leichar chu aver khusut mai chu zet chuan trial puya te u nau chu ati thin rim ta nasatak mai chuan ha humin lian chunga chuan ani chuan in chawangin kanon kaltir done ti pa chuan trial puya te lam chu panin lal in lamatlan lu tum chuan deng lian anen arang ru kanen chuan anin peita at mai ma se lal in chung lamatan hun khur ho chuan chun ngai ngam lo ania nge an silai chip chuanin aron pen chuak ta seilian thin rim ang tun le an chelo thom po chu enga ma ngai lovin tlang wal ho chunin pe zung mai seilian chuan adin hun chia jia hriain upa siam sang hena chuan upa pakhat kha chempuinen ron chuak pui vero tin ama po chuan upa pakhat zok chu an tham ka nola ngong thi deuh sar khopa a chempui chuan an nor chilin lu kalama chuan an nor chuak ta atu bernge lian chunga chu angamani chuan kama hian ron pen chuak sela malle mala in beya ka chawani ka hneni chuan ka zalen bokang chu min tiam ngamem an tilu lunga Amazona silai ko thim mak main alam hoya an lo tin thup te chun en kualin lian chungan chan tuma aka an lai chuan lalbura zok chuan lian chung ka fapa khami chapau zet mai kha zirtin an pete dim doi hlek suang che seilian moi ni kha nang khatilai in ti pasal tha mel chak ai zet mai kha itum tong ma hian ron pen chuak ta che avan nei tang hlawani chuan nungdamin kan chua molang che tian nui huawin hotel alpa helai hian thun munirem teang itupa hi engang chia huai sen nge ni kalau mu tirang che tin lau tuala thingtum lian tak mai chunga chuan thuin vai bel chuan beng zui mola seilian apo pasal tha huai sen ni na dik tak nei ve ni boka amaron pen chuak kum lama po achang thum na rual om vel chau chuan enin nawa seilian ma hian tu ma hin la ding chang ngai lawasin ivan duai ni thleng don ta ni hi ti pa chuan apalen phu lawarang hian lian chunga churan bo ngal thut maya chuti pa chemwai chua chu a phe thian a phezok mai aran porang naroe ma se ama ding tlangwal no pang tak mai chu ngopui kara seilian lian chunga ni tlat maya seilian a chem adul zona ron thlok phei fua chu a chem thar chuan a lo khak per zau mai han vai let le ngalin ma se atum chu fu bik lova seilian a chuan a ma tlangwal chu pasal tha satliani hau lo ti hra thiam ngalin a lo ton hriat to mang chuan a bei chun zom ta a chem hum lo nalama a kha tok chuan an khoi le zau thinin
reilo tea zu he seilian chu a tholian tran tatlat mai a mel en po chuan a ha tanani tia chiang maya lian chunga chuan usei in pezok mai ro kan lalten zan ngai ni chuan an nun ma na che ani lo chuan ka beilet ve to don che nia tin hun tha chuan pelea seilian chuan chu tlangwal ma in pek ai chuan tran ral rai chu thlang zokin izam tama em ni kha keima seiliana tia lian chunga lu sa phelphok tuma achem chuan vai lein a mangina ku thlak porang ta hau lo maya chu vele lian chunga ku zok chu phezokin seiliana chem pui chu abung ta mok mai chu ti rual deuh tho chuan virpop pa hian seiliana dulvun chat thot khop chuan an vai le ta le seilianan aril chuak tur lo dom trok lai chuan hun tha ka pek lai che khan tlom mai la thaturania ti pa chuan a chem chuan vai le a pasal tha seiliana hun chu top ta chumi rual chi chuan lalu ka puilama thom ron omin siam thranga chuan silai chu thuta lungzat lal sai khu maka thal top tuma silai tin ko che ti chuan thalfang ron thlok zok chu athin nuna tak burin deng lianan miten ompa ti chunga athal ne na ron pen chuak chu anlo en thap mai mi pui ngoi thup lai chuan lalbura chu har chuakin ka pasal tha deng lian ani kha tin ring tak chuan an awa mi pui po chu anlo aw ta nuai mai lalmula chuan van vor zongin silai zen long te chuan met puak ta ul maya lalro pui te pahni lalu ka puya ding dun lam chu hoin mi pui loman sa hok mup lai chuan khon bolu pamin siam franga vuale wang te lam tang tlang wala dam chun te zong chu an vai mai chuan lal tuala ron khal chuaka mi pui lam chuan mun lo kianin nu le patam tak mel chu zana wang chuan a sen tron mai then khatero chu mangai fam ta te wanga thin rim mai sen treu chungin lalpa sai khuma an chialo bor tok pon oma chuti me kara ngaidam lo dil mol tok la bolo lungzat lal le upa te lu po a haimap mai lal le upa te in chungla maro relan pilwang hlan chuan tlangwal la thibang ngalfal deuh tele tongkam du tuiwak lo te chu kut thak noi nan lo mang liam to kan oma then khat zak ngoi an kun lai le an nun top nani to mai ngem tiamit tuinen chuan lo in chia piain siam sang an hlau luat awanga alam tang anga lang lo theilo an ril ru chung rila siam sang a dem rutlat si te po midu am siam sang a wangin thimai theidin huna chuan an ding me ani taksia lalsai khumale khon bolu pa te po lu karon ding chuak lein lalin som angin lalbura po ading peu ul maya lalzia dik tak ni na keng telani boka lungzat lam point a mel en ngot point an za tok le ti chianga lalpa sai khuma chuan an thu chuak chu ti hian a soita ka khuale tuiteu kei hi lalfing le rorel thiam kanilova chumi na rin chua chu ka khon bol min ka kut ding lam hia la ka ngai thin ngai mai chuan ka lal thu thleng min chu puita chu ni hi u naw kanin do pha chiam boka a poi ka ti tak zet mai ani khaladam ni sela chuan ke chuan a ril ruang hi ka pu ve lawani ti hril ka duwa tin kanun ngei bokang tia siam sang chi le kuang telam chuan hoin kalal na hnuele karorel na hnue in tulu du zong te chu he khuwa hen in chen kalarem tia amai ro chu he khota na hnok sak zongen omle ni chuan ngaidam na om to hau lawang chu ka thuti amani tuna chuan duin thlang theyang he khuala om chun zom du zong chu ka ding lama hian ka ro le tin dam dap chuan thuan pea lom awanga bianga mit tui luang zoi chung le lom thu soi mol chungin lalmual dinglam chu an pan sunga chuti rualin siam sang lam tang lak lo atop thlengari nom tum mi som vele ro chu
lulul chuain lalkhong ina sang berandon khothim ma ngeya khochua san chu anti tur nei chunani ta lalthupe kanga khuwa chu san tur tam jok ten lalpa khongai nan dona wang chawa nungdamala oman ni hredu mi lovin an chetin reng te chu an la phu chuaka lalburala thla tu te tanga mi chapo ngai thei hlek lo nia luka tang chuan chuk thlain khongai na hi engani in hre thiam lo ani kha khoi nge keima lalbura hian chin chiana kan siamang cheu in nunero chu lalina zu awang chawin kala lawang tin ama nei beratlang wal paka chuan shom nokin na bengle lam chun hle sak mok maya ti theidang nei heklo natur chuan then chokin a matiam chuan an beng chu hlep ngau maya natur tre rong le then chok nen atop nan hle zo meu chuan kha lallakari nom lo man chu ni kha khoi khuwa po belula lalbura ku tuarin ni na hian zui zelang cheu in vai ka tha ma cheu hian kalrang mai ro anti zet chuan tuma rol chuangam rengom to lovin mani beng cheu hup jung chuan man mo takin lungzar khuwa chu an chua santa lungzar lal le thingzon lalte in biak rem na nga lian chunga te chung kwa le deng lian te chungin khuan pem san mani tang chuan thingzon khuwa chu an nim rui mai zan lama laltuala in thana hun mang tura nula le tlangwal te pung khom po lom na lam ai ma chuan mitue luang tam zo ka nula tlangwal ten lian chunga te thian dun le siam thangi tel lova thingzon khuan an kal tur chu ngai ngam lovin an bianga chuan mitue luang nge ya lalfanu sai meu po lalfanu ni na chuang hlei thei lovin thimchin le chin lova chuan lian chunga nen anin din chilran maya soitur nga boxi soima sak tur ber por helo chuan anin nui le ringot thina lian chunga la chu khur dar mai sai chuan tlom le za po don lovin lian chunga ban chuan vuana min hroi ve mai ro han ti tongin lian chunga zak le lom boxi chuan apoi hleinem an tingota an pani chuan in en ren ronin anin nui le ringot mai thin an phak to karin om na thu tiamin lian chunga point lo fo ain tiam nu chuan lalnu ni turin loin buat seng che an ti thlangota sai po lom lu ta wanga nui verin reitak ombo na chi chu ni silo midang zinga chuan a sang ve nan chuak le ta thingzon walrul te po siam thangi bula chuan chai tum viau thin ma se tial puile rangru ka chuan an hlat du mi silova siam thangi puan mordek ngampo anom meu lawani deng lian ero chu kil khata chuan lo nui sukin thingzon khohovin an riat le meu chuan mi za kai phak thir deng chung kwa mai ni to lovin thi le dar tam tak nen ni to don ti te an ngai tua ama chau po chuan a hlim em to mai ni lian chunga to pem tur po in keng bol tuk du lovin an mamo zual ti lo chu mi har sa jok te tan an nu chia lalbura khuwa chu an chua san don ta lalbura chuan lian khu mi hne na chuan kafanu dam takin kalta ula he khuwa hi in khuwa nia ani reng bokang lo le du na thin lungin pu ni ngai chuan eng tik lai point in tan huna omania tina tha chuta lian chunga le deng lian atelam chuan pan lea tlangau pain puana thilfu na ken chu han lak sakin ka khodai ngul te ka ngai hrui nan cheu tin an thian dun chuan silai petamaya lian chunga chuan silai chuan thlek wangin lalpa hei chu ibang lai ati man chau ti chuan kha ni lal in bang lai la moi ve don ani ke ai chuan im hang tang kai to zo kang tin lian chunga chu lo tong khal wata lian chunga te thian dun po lom thu te soimol molin thingzon ko tanan omreng tur thu te anan soi vea
tlangwal chak thazual som lai mai chuan an thuam te phur sakin lungzar kholam pan chuan anin zui koi ngua mipui mu pha lo dewa chuan lalfanu te thian dun chuan lo changin midang zong chuan mulo derin an kalpel zela lalfanu sai te ne na lungtat par ma lo zong tia arinom na thu te in tiamin in ngai tak chuan anin vai liam ve ta alian chunga ten liam fel meu chuan sai chu thun nokin oi ke zong ka thian ana e mai lian chu min don ve lawem ni nang ngai tlai khuwa ka var tur hi an ti na mai zong van chung tlang walte point an khongai ngang ni turani ni savol vol noe chuan khopuiron ridur dur thai hiala lungzar khodaya chuan lalsai khu ma chu vei tuak sekin kongdung lam chu thlir sek to maya chuti lai chuan arol thar pakhat thingkung lon chuan so ta sonon in zui koi dia mai tin nuelam mi te chu aron awa chu vele lal chuan man mo taka puan ven chu soi chingin a pen ta hlok mai a famole atunu le atupa muak tur chuan tlan hlokin lian khu mi te point apa lo tlan chun huwata anin mu chuan la man thai lo chawani siam thangi po kongkal ha ti taka abiang te chu tai te maya aba samdum hlap mai kara amin mengfia kak main lungzar tlangwal ho mel kuala an nui se mai zong lungzar pathoilen buang phei chuan zun lo che thot hiala lim takalal chuan rilu lungin atu te lo ki le lom nan a sepuya tal tur thu chu apuang ta upadang te chuan vok le sial te lo do ve bokin ko chuatang chuan raldo ho ne na loma ralu ne na kirang mai chuan an rilut hul maya siam thangi le lian khumi po an lalpa ho chuan zonin tlangwal ho zonin chu anin musakhi lo chawani lungzar lam thaleng ite po an bang big lo lian chunga te thian dun silai puwa chungle limhel pusar maya mi ruala an kalvel chu an mel sai ngar maya deng lian po chu tiang khoparo puya an lo mu ta ka chuan khiang ra tlang mai hian ake huireng maya nula chelo deuh hlek an mu te chuan lian chunga beng bula phun supa hian an kok zowa chu tianga aniang nulami lo ber mai an chevel chu lian chunga nui zalutuk po anui phu thot hiala chu denga huwa to lo tlingin khatin min nui hlek suo ni zan lam in sir thim lai thil thlengkha han tin lian chunga chu ngoi ta mak mai lian chunga te chung kwa chu lalin lamai ngatin tial puya te u nawe ro chu mak deuh mai hian ram lama chuan an let dai maya khomi pui ta kut palan tol lo nan lian chunga te chuan zong vatin lungzar ngo chunga anan zon chiam taka chuan an mulea ma se tial puya te u naw chuan chutia mi pui karan tal chu nuaman tilo ni turani ram hnuailama chuan tal tam tulin anron ho khat le to maya engemaw chang chuan an mut re hlanin luka an sa se sa te hi an lo da thina an mani takero chu khochunga chuan mu turanom talo lian chunga te po chuan ngai khata an ngai tan ta siam thangiro chuan tial puye te ne na ramlama hun mang turin aru kin ngo puilam chu pan fo thina anaw nei chun teang maya ngai te ni wangin lian chunga te po chuan an khap du lem lo phim khur ture ro chuan an chaol lo thunga chutiang chuan hun le ni te chiar chawin deng lian te po anin tur khotlang in an sakzo ta ka chuan anin suan lut ve to lian chunga le na an ro char te chuin semin siale randang te chu an thlenga tuna chuan khochunga chung ko za kai takan ni chhota deng lian pa reng thanga po lalkhon bol ni phachi lo ma se lalpa ngai nat zong tak mi nin lalin po chuang kai ve fo thina mi za po kai ve vio mai chuti rualero chuan chapo na le hanin lak vung nalam chu anei hau lova chung ko om tak nin
deng lian a farnu deng ku ngi le siam thangi po in kom ngai chovin lungzar khuwa po mani pian na khuang mai chuan an ngai chho ve tana lungzar khowang lai nun chu an tem chho tan don chawani tu khat chu lian chunga le deng lian a chuan ti tu tul em an nei lo boka kho chung te chu fang kualin veng oi thalam te chu an fang pa zela kho chung an fan chua meu chuan tu thuan ei turin an chung te chuan an lo ngak thap mai lian chunga ho chu anu chuan lo thek wangin tu thuan an bar lai chuan taya tukin lama thildik lo tonin nem ni tian zot phongin afa pamhel dik zan lo chu a muthiam tlat maya lalpo chuan lo bengkhon vatin lian chunga chuan anu le pu chuan ena kapu kainin hetia tui tha kan ei lai te muang le kan thut veng lai te hian kan khomi le sa tenge chuan cham lek om le fur khat po tur pui tlak lo in bang le chung po nei mu mal to lo kan mi te zinga hian an om trewani eng tin nge heng mi te kan tiang ti ngot ngai tuin karil ru ka lo ko ma chu ka mela lang chua ka ni ma na min tha thiam teu ke chuan tran pui nge ka du ni eng tiam malak chi nge niang le tina pu chu za takin an rona la sai khu ma churan nui vurin apa chi ani ka fa pa ka van ngai tak chem I fa pa hian I kongaron zo chi zongani hi eng po ni se ka tu pa tlang au lokal vele karem ruat na le karil ru chi shamayang puarta khanan ei phot mai te tian thlek vungin ama po chuan an tui hang chuan hopri thlura khomi pui lal tu la pung khom lui te chuan lalina ko khom chan chu shehek lo le zo nei nang chuinin zo supa a cha nai ro chu lal chau chuan a hresia lalle upa te kianga lian chunga po apu chuan ding ve tura tiangin thu oi tak chuan a dinga chuta lal chuan mi pui te chu a ko khom chan dik tak khan soin atuk lama tanga kho chunga mi har sa jok tele chuan chamte pachiele mei thai tan pui ngai piang te tan pui tura tho chua ani tur thu an soi chuan mi pui lom zong tak ni in an lal chu damreng turin du saknan hlan nuai maya atuk mai tang chuan chungtin ai o tho chu avek angai wangin a then aram laman liama chome therlo be se wak chuak pole a then lo lama in ma khuwa tuma thok chuak nen lungzar khuwa chu an phu suo mai lian chunga te thian dun po an silai tharman chinna hun chu an la nei lova chulai hun chu rem changa la in ram lama in zui liam tur chuan anin buat saya siam thangi po ngoi reng chuan lo in siam ve molin an ni pani po chuan dan boi tum lem lovin nui suk chung chuan anin siam mola lungzar ngo pui chunga chuan lutin sanu tharlam tak po alo bak nuk mai deng lian a chuan thian pa thing zon ram a in sa hian an bo zo ka kan hriat chu ti te hei ngal ruang hne ki zui tang si te lo omreng lo mo le tin ama chuan ma hruaya zangwa chuan penin silai thar te chu anan leka chuti lai chuan siam thangi ro chu adan pa ngai te in awak sang le to atak sa bete moti mai turin a thal chu akut ding lama hu ma a thal bom lian chunga siam saka chuan thal fang som zet mai chuin thiatin au te hlat lutuk lo le an silai thom hrephak tur chuan a kal ve zela ramngo dai duk mai hnuai an tal vel chu nuamatiin ama chau po chuan anui ver reng mai ni ole khati china khan kan du tok lenga damte kanom chuan naktu zan lama kan chun zom le don nia